Shivaji hi QTV cameraman ni in ahna chuan atui viau maya thalak athiam baka tlangwal zuan zang tak aniya ahna ber chu politician ho chet velna video lo cover chu aniya apa chuan politician tura du in Shivaji ero chuan politics chu atui pui lo baka mi thate sulna mun angin ahmuwa politics chu ram in real bol dan thra ngai tuana ni ma se India rama hi chuan politics manga eizawng antam ema wangin Shiva chuan atel vena chia aruat lova anu po chuan Shivaji chu lo supportin in thandona pianga mira thei mangai chi politician ni turatan chuan aphal big lo ani bermai Shivaji ale anaute pahni topi ale urmilai chuan an state CM jin chuak chu camera nen lo chang rengin Maharashtra CM Balraj Chauhan chu an lo ngaka pu Chauhan hi politics thiam tak ni in thanma chuan mi puima engpo atiam thei zela in than a ngai to ema wang chuan an party mi poimo te than mola chuan kal thinin in than a ngai hi chuan ram a mangai thar thei viau maya ati lo tur thu tiam treu zelin mi puima a athu soina chuan tunin than lo om tura hian min thlangklinga CM kania ni chuan nula senior le tlangwal senior tan nupui pasal ka semang ti in anin tiama pu Chauhan zet zong state khat CM do thei ber ni ve in bum thei la chu anga viau maya engtin emo sarkar asiam le mai thin ani pu Chauhan hi politician lar tak ni ma sela lekha athiam le chuang mi lova secretary lekha thiam le ram mangai tak basal nein anin ngei lutuk big lova pu Chauhan secretary ni chu hreom ti ve thin hle in ti thei ero anei klem viau maya pu Chauhan chu thingtlang pamolte silpolin dil mel tak chuan ron chi bayin akut aron ti pema pu Chauhan thinrim chuan labo ro u pona daro u ti in anaute chu shrilin alung oilo viau maya ni masela in ngai tu harin piang thar le zurui vot chu ahlut dana in angreng ti chu a hrethiama ama ngai sang tu chu koletin an chi baile a an motor chu tlan chu tirin silpolin dil mela chu aban ati tli sakta ani pu Chauhan chuan khodang tlo le in kholai vel chu an fanga an kalna kongkam vela street light chu mu in thra ati viau maya an vai kamrul hna chuan street light hi engtika in vuange tia zotin an contractor chuan a kumtel ani to I ro rela hnuaya chuan ma kan sona lawm kapu tia changin andula hna khat leng trul manjari chu ron tong chuakin pu chief minister dot an soyani kha I local dona wang chowin kamte te ho hian light an fitalom tia hrilin CM chuan contractor chu a hau shepa Shivaji le anaute pon video alo cover verengin Shivaji chuan manjari chu a hmangai ngal viau maya CM chu anau pandu chuan thuron hril ruzewin ka u heng mi puite hian vote an pe che a contractor ero chuan sumin apui che khatia hrilin pu Chauhan chu a in ngai tu har vata ka ho huna lai chu an la thale mai dona lom tia changin manjari chu ming thatnan bu tu puan an pe a pu Chauhan hian in than le ngai tu ranin thil ati thina alal thu thleng chu tuma ken atum lo ani bermai nikhat chu zirlai ho chuan bus lo changin exam ma chon tur an nia bus chu ding du lovin zirlai ho chuan an sup supa an rama MZP ve da ro zinga an ho tu chuan engwangin nge bus idin tir lo a hun taka exam man kan ngaya sin tia hrilin bus driver chuan alo hlau lo viau maya bus hi ipata ani lo tia changin a bus atang chuan anam tha a zirlai chuan alua hliam nein zirlai ho chu an pungkhoma bus driver ho nen chuan intibuain khopui chung chu an buai nuaya traffic police ho chuan theltum ma se an ni thel thei mai an ni big low Shivaji pon an boina chu lo hreve in oluk takin tha alo lamol mola bus driver pakhat chuan an bial tu MLA khol ngalin
kapu hei zirlai ho in buaina an chok chuaka kan driver pui kut thla kan tuma kan mi le sa te hi kan ngoi mai don lo pon fen kan feng bik em ni in than le huna tlingi du chuan kan lama I tran anga yang ti in MLA chu an vova MLA chu an buaina chu CM a hril tur thuwa changin an state chu an buai nuai ani ber mai buaina chu so sang zelin zirlai ho chu an tlom an tum bik lova traffic police thel thei mai an ni lawa wang chuan commissioner chuan buaina chuana hmun chu ron tlo in ti thei vak anei big chuang lova CM chu khola bia in buaina CM tute chu man phalna an dila sivaji chuan video a lo cover vekin police lal chuan zirlai le driver ho buaina chu an thrilla CM chuan police lal hna chuan engma lo ti su zirlai ho kha in thlan huna ka chak theina turan ni kha chu tiang chi chuan driver ho po katana mi poimo tak an ni kha door an rokani po in rok mai ro se mi an pong suale mo son an thakani po in thak mai ro se ti in police lal kut chu a phur tlata a secretary chuan kapu chu tiang chu adik theidon em ni buaina hi kan chin felanga ya lom tia hrilin buaina an chin fel lo chuan an manifesto a ro rel na dik mi puite an tiam konga an hlo cham tur thu an hrila pu chaw hana chuan hlo chame he tiang buaina te hi chu chin fel mi lo tur heng buaina mang hiam politics lo khel jok tur alom ka thisen zom pui ka u le nau te po kan party mi le sa an ni lo chuan enga ma ka ngai hlei nem du le lo thi pur vel mai ro se tia changin buaina chu chin fel atum lova buaina mang chuan politics tenom tak lo khel atum ani ber mai Sivaji le topi chuan video in engkim an lo cover veka buaina achu ataka chuan door an roka Peter now mai po in sil kat an pet far mai Sivaji chuan zirlai in hliam na tak chu mu in atran pui ngal vata damdo in lama pu phein topi a chuan video in alo cover ve renga Sivaji chuan a hun taka damdo in thlen puin zirlai nun na chu achana a chet vel na chu TV lama chuani in Sivaji chu alar ngal viau maya manjari po khan lo mu ve in Sivaji chu senior lama a star travele a Sivaji chu a ming thatak ema wang chuan kai sangin an pu chuan journalist ani thu hrilin cameraman atangin akai sanga journalist ni chawin puwana angdovin zinkong azo tran don ni berin alang bok Sivaji chuan topia chu hruain manjari te khua an lenga manjari chavel chu en ve rengin video in an cover renga manjari chu a chil ve hle in manjari in lo du ve phaisela chuan an adun viewang ti tur khopin a chil ani ber mai Sivaji chuan manjari chu adu ema wangin apa chu an vabia a pa ber chuan enghnange I tho tia lo zotin Sivaji chuan a rem ka thok thrin tia changin tlak na chu har ati veu maya manjari pa chuan mak pa atan chuan sarkar na thok kher ka du tia hrilin manjari chu no lutuk bik lo ma se apa chuan a chiar to ve khop mai Sivaji chu an ho tu pa chuan a na masaberatan an state CM a interview tur thu hrilin Sivaji chuan a hupur viau maya nar tumma se an pu chuan ati lui thlata wang chuan nar thei big lovin an state a lalber chu kom tumin anin kom na chu life a pek chu aturania Sivaji chuan hupur viau ma se mani na hlen nge tummi ania wang chuan a kowatla chu thatho taka chin fel atum thin bok atu kania CM le anaute chuan an studio chu ron panin an ronin zui hnem viau maya Sivaji chu zam ve hle in darthalang ma chuan a in bemol mola a thatheyang bera in komna chu kalpui tumin CM chu lipse atum ani ber mai puchaw hana le anaute chu ron thlengin ruling party an ni boka anung zui tu te chu an dul kiar hlom hle in an tum do mana ruling an ni taka chuan an mel thlenga danglamin in thandona khongai thlak ang tak mel kha an pu thei to reng lo
Shivaji chuan an CM chu komin kapu hei CM china kan state thi state thlimbera min thlanga eng ang mason na nge kan nei ti in an zota puchaw hana chuan changin kan sarkar china mitin an changkang ma in tina TV an nei veka lo nei tu ten an thlai thar hral na turan nei baka mitinin an mani pualin lir thei an kol veka phone nei lo in po om to lo vin internet connection khotinin an neya mason na hi azuanin azuang ani bermai ti in an changa an kongpui te chu midum hnungzang ang maya adum mam thu hrilin Shivaji chuan an CM chu an hniela kapu thingtlang kho hrang hrang kafanga tuna ithu soi khat chu dot vekani lo nei tu ten an thlai thar an hral thei lova lir thei chu soi lo tolai lir nei phalo po an tamasin ti in an changa puchaw hana chuan i hredik lawani chu kan GDP hi kan sarkar ai ma khan asang de to a tin kan hmaloka in thlan lo om tura hian min thlang tling le ani phei chuan vaibu kan ei to lowang aram pumin korean bu fai kan ringanga kan voksa ei tur po korean voksa rep hlir ani to ang ti in mi puite hne na chuan dot tiamin an campaign pa a Shivaji chuan kan GDP chu kamding ho wangin lo thang po ni sela in tiam na sum aya thlai chi in sem trova tuna in kaldan hi emni kalphung thar chu ti in an zota puchaw hana chuan kalphung thar ni khong kho bai hlir pon kalila kalphung thar chu ani mai tia changin Shivaji chuan ka kutaka ken hi in thlanma a in manifesto kha ania hei engma in la puitlin lova in thlan kum ani to awangin manifesto hi angai in ringle mai don em ni ti in an zota puchaw hana chu thinrim tranin avai million ze chapau chu achu atrana Shivaji chuan state khat kan niya tinge zira PC ang maya in khosak dan hi pu clear ania tia zotin puchaw hana chu athinrim to viau maya Shivaji chuan Trump khatlek chungin I ho sakna hi apung chaklutuka state dang CM chuan lo hriasela doi thiam emaw anti hrim hrimang chetia zotin puchaw hana chuan soitur avan tran viau maya Shivaji chuan an tual chung boina video chu porin puchaw hana che na chu alo hretne viau maya puchaw hana chu monghlim ang charchara omin anin komna chu life apek chu ania in soifia na tur hai chamve hle in anang hne na chuan camera off turin an hrila pandu chuan tharum hmanga camera chu off tumin studio chunga chuan an boitrana nimasela basala chuan lo khap dai thein puchaw hana chuan boina thleng chungchang chu a soifia in soithiamin ka owang chi in record ani motia zotin CM din hun khir zia chu an hrila hetia ka that lo na lai ringot kher lo hian ka din huna hian ni khatlek ding chin la CM din hun hreom zia chu I hra thiam mayang ti in an chowa Shivaji chuan du thlan tur dang nei lovin puchaw hana chawna chu lo pomin ni khatatan CM ni chu athlang ta ani puchaw hana chuan anaute chu khomin Shivaji ni khatatana CM ni tir chu antuma an hming chiana thai bonan Shivaji chu ni khatatan CM ni tirin puchaw hana chuan alo thlir ve to don ani Shivaji chu ni khatatan CM ni in na athok ngal mopa department hranga an ho tu te chu ko khom vekin e rule diklo taka thunei na mang te chu a ban fai veka mi pui chuan an CM thar chu en chin fu an ti viau maya Shivaji chuan mir thei chena veng chu panin sarkarin in an saksaka chuan mir thei ho chu tuma lo cheng lovin Shivaji chu athinrim viau maya sarkar in sakalam chu panin dan lo anga cheng ho chu a chuak veka mire theite chu anin hlona siam sakin chena in le lo chu a pe veka sumdong phakar le mi puibum ching ho chu chui chuak vekin an license a cancel sak veka mitin chuan CM hena complain an nei theinan an number chu tar chuakin Shivaji chu an ron khol supa damdo in atanga khol dongin doctor kaltla theitak mani clinic ngai poimo jok chu an ron heka Shiva
chuan ban ngalin scooter boat chu an ron report le a police lam chuan ma an lak mon ema wangin sivaji chuan ban le in mitik lo ho chu a thian fai ngal ngawa na a thona sat ngal ema wang chuan sivaji chu an tran hlom viau maya an boilai tak chuan a bial nu mu I chuan ron kholin kamis pol a in me zok tur thu chu a ron hrila sivaji chuan a in chai hun hri lo tia changin meiche pakhat chuan a ron khol le a an college a chuan misual rual angkal thin thu hrilin police lamin ma an lak ngai lo thu a ron hrila maladu lo meichia te veng him theilo police te chu ban ngal makin an state lo ten om lutuk chu mak ati viau maya meichia te chunga rova taka che thin misual ho chu lu khungin sivaji chuan a soi sahrepa an vai chuan manvekin cm in sual thiam tak ani bok sivaji chuan sarkar na thok om thadu lo diklo taka khosa thin mi singli chuang chu an hna atanga ban vekin an thil sual ti na chan an eru na chan ber chu an ho tu pa ber cm thiam lo ti a hria a pu chaw hana chu va mu in hun rei lo te chi anei to a minister le mla ho chu manvekin sarkar official pamham ho chu aban boka pu chaw hana po chu mantirin nikhat chung lakin kumnga chunga rorel ho ain a thok thra ani bermai sivaji chuan na thok thavio ma se puchaw hana tanarin om party ruichil ho chuan an eilo viau maya sivalim chu halin puchaw hana po chu lok apatranga lak chu ngal ania puchaw hana chu cm ni le in sivaji an aban to zong chu lakir le vekin sivaji chu tha atum bok sivaji chuan an in lampanin puchaw hana roi misual ho chuan an ron bei thuta sivaji chu soi sahepin an hala sivaji chu tlan chhia in misual ho lakata chu a him thei ram ani sivaji chu bervekin dorkai pa hne na chuan mai phina tur soda an dila mi ho chuan uan dei cm ani chu lo hreto in bong hute in an buala sivaji chu an ram shroi tu atan an eat ani bermai sivaji chuan a bialnu manzari chu mutumin an kholam apana lo nei tu te chuan lo ti dingin an thlai thar atanga soma pakhat pek an tuma sivaji chuan alak theilo thua changin manzari nen chuan anin muwa manzari chuan engma pek tur che kanei vesi lova ilaka hian ka in thiam lo khop mai usiwa pek tur che kanei lowa wangin min khoi che mai ta che ti in an hrila sivaji chuan nilul love hetia in ngai tlom le thiang hlima I om hian I moizo kalom tia hrilin a bialnu chu astra tu du big lo ani puchaw hana naw te chuan sivaji te office chu beithutin an bungruaing kim chu an ti chiat sak veka sivaji chu current sok tirin ni khosra lovin atluwa puchaw hana te tlak hlau lutuk chuan poisak an nei to lo ani bermai sarkar official lam chuan sivaji te chungkwa chu ron beile in an electric connection chu an hli saka tuipo pedu to lovin hreom taka siam antuma an inpo phallo anga an sak thu siva pa chu hrilin an in zat ve chu an nor chiat sak veka siva chuan an in ron thlengin a thil hmu le hria da wang chuan alung oilo viau maya puchaw hana chu kot lama khin tumin basala chuan case engem baza chin fello a oma ikhing hne chung lowang puchaw hana laka phubalak iduani chuan politics hi ron lu chilla cm ini huna phuba ila theyang ti in an hrila sivaji chuan politician ni chu atum lo thuwa changin manzari anei theinan sarkar na chi amamo thu asoi bok sivaji chuan politics chu luchil du lo ma se an rammi puite chuan cm atan an it ema wang chuan politics luchil ve tur chuan an tur renga sivaji chu party hranga an leader le journalist ho chuan ron mu in an kotami an pungkhom trova manzari pa chuan politics luchil lo tura lo ngen ve in sivaji chuan luchil atum bik lova nima sela mi pui ho ngen na chu anasat ema wang chuan du thlan tur pakhat ma nei lovin an maloka in thlan lo om tura chuan party thar dinin mi pui ngen na angin in thlanna chuan ading ve don ani
Shivaji le anaw te chuan in thlanna chuan sit om zong zong la fai vekin ne na an changa sarkar thar chu dinin mipui sarkar an dina mi tu po in an du an soi theih nan Shivaji chuan enghar satna po kar khat chunga an chin fel tur thu an tiama athu tiama chuan ding hetin sarkar thatak adin ta ani puchaw hana le party dang ho chuan trangrual po lo tin ve in anin fuih phur chopa jail an tan lo nan ruwa manaten om tak nein Shivaji sarkar chu cho boyan tum ani puchaw hana le anaw te chuan hun tina bom kamin Shivaji chu tha tumin an bei ve renga Shivaji po film khur ve hle in zan khat chu anu le panen hlim takin anin koma khol dongin pona a chualan chuan an ina bom a om thu an ron hrila anu le pa chu chanin ram a hmangai ema wangin a chungte a chan ta ani Shivaji thinrim chuan puchaw hana chu vangmu in soisak hlum an tuma ni masela in ngai tu harin anu le pa phuba chu ala thei bik lova chaw hana te chuan mun tina bom an kama wang chuan Shivaji chu boile in bom chui reng in hun a hmanga puchaw hana chuan doda lo pu ve rengin aman bom akama ming that nan ama vekin a su le thin tia lo soin Shivaji chuan a hne to viau maya dan anga aman theilawa wang chuan puchaw hana chu mufalin ama le ama chu a in kapa puchaw hana chu ama kap tu a pu in aga te chuan an kaplum ta ani manjari paril ru po min ve to in afanu chu Shivaji nupuya tan pe in manjari chu alim viau maya Shivaji chuan mipui sarkar dinin kumhni khatleka an state chu rabithar akai puita ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram shramang u